tuna chuan dong po in martial arts skill level 2 le master skill level 2 kai toa ma se level 3 kai turin ala practice chun zom reng bok bamboo street tia an soina lama an jin chuaka chuta chuan a u nau pa lin hong nen sakor to lai lir manga jin chuak an lia sakor to lai lira chuan atam theyang ber redstone thaltur an phur nge nge ma se bandit rualten an ron ambush tlat maile dong chuan a u nau pa hna tlan chia midang te buai pui tura hrilin grain gate seal technique an manga bandit rualte chu an let pheng phung mai liam na tak nen an tlan che hlom ta ani lin family te yan city lama anin son chu family then khatten an lo ngai thei hau lo mi te hriat lo an ni na chu tuna chuan din mun der thonga din tir tu alo ni jok reng mai chuta redstone mine an nei awangin an la hausa em zui a le lama berlin family ten dong in sualna a buai kara an warehouse atang an stone an lo ruve thunga bandit te kha an mani ti buai tu tan an ruap man na lek alo ni reng dong chuan apu hna stone ruk chungchang an thlena apu chuan an mel ma te ruap man lok na ani ti a hrethiam ngal yan city chunga an ron in suan lut ve deu chau ani sia family dang te ne na in ti buai tur chuan an la in so nget tok lo wangin ngoi bo pui mai turin alo thuron tlat mai dong chu asakei no te zayo yan nen omin symbol master seal level 3 kai tumin an practice te a ma se mental power cultivation level a theng thei reng lo akuta stone power chak tak chu sleeping mode om ni mai hian a hria thingtan chu ron lutin martial art a practice ve thu alo hi hal zunga chumi hnuwa chuan grandmaster ian chuan a ko thu a hril hal bok thingtan chu a chilling frosting natna alo chuak le tan tatlat mai chu chuan a taksa du angin a control tir hlei theilowa season 1 lama khan stone mangin enkol sakma se claim zong effect ala nei reng thawa chu natna chu apma ang min na to lo ma se tuar har satak ala ni reng tho ani tuna po hian anat na chu ron lang chuak le ma se grandmaster in thil soi pui tur poi mo tak aneya wangin na lo anga omder atul tlat si dong chu zayo nen grandmaster omna lampanin an chuaka master thui ruai pakhat chuan tlang chhip lama alo ruai ngal lunglian zet chunga chuan chuangin an thoka boruaka te chuan lunglian zet an lo om thlia thua bok chung chu training school lu na turata na master siam ani nge grandmaster chen na mun thlen dona bridge alo oma chuta an kallai chuan meiche pakhat mental techniques chak zep thian alo bei thut mai ni rei lo te hnuwa tower betil lo om tura tel ve adu ani chuan ama ne masaturin nula chuan alo challenge mau mai le dong chuan chang le tin a bei zui ve ngal ma se hmeichhia chu a chak em awangin atina thei reng lo master chuan in sual lo tura thuron a pek hlom awangin rang taka ngai dam dilin in sual po an du tok ri ta ani master chuan betil lo om le tur a hril hloma chu betila chuan ama ngei po voi ni lai alo tlom to nge an tumpui tur te chu city symbol master guild zinga chak berber te an nia wangin ti dan pang ngai ayana sa anin puacha angai don ani opponent family te chu an ron thenga azona voi ni an lo chak to wangin an konfi hlom hle opponent leader chuan grandmaster ian hena anauten enge an practice ti enfia turin hun an deal te a ale lama grandmaster po in dong le nula pakhat chu in dona kalphung le an next move tur te thlengin alo hril ve hlom mol bok a soidan chuan tower betila floor 7 na an thlen huna symbol master seal an break theidona floor riat na an thleng thei ani phei chuan mental secret techniques an thla tu te atang an va mu theiang dong le nula te chuan an elpui tur warrior te zinga power chakber an soidun lain mi hring au thom an thletlat mai an opponent leader chuan master skula an thurwal pui pakhat an lo soi sa hi lo ni in chu pa chu mi in vei vung tak ania mi chak lo le ngoi hung tak angin a mu hlom tlat ani nula chuan a thil ti theina mu ngei tumin dong chu be til fila azuk nem thata mia mai le a tir te tang nula hian mi je thalo tak alo nei sa towa yan city a power chak ber ani thinna
dong hian alua lan tak awanga tianga hi ani nge dong chuan an opponent te hena ngai dam dilin kalsan mai an tuma ma se an opponent pa chuan nui zatin a hne so na sambai dong thin rim na kai thoa omin insual an tranta ani lindong chuan an elpui pa mental power chu a hip chua sak mia mai le rak von chungin atlom thu a au chua pui chula chung a power hip lu te chuan chakna tam tak a pe ti a in hre theya chuta opponent te mysterious ice sword pathum mot a chu sak zui ni ni nuwa nula chuan opponent ten an ha na hmuna lindong chu hruaya an in suala wang khan ngai dam dilin an mysterious ice sword pelet le turin an lo ngen trana ma se dong chuan alo phal ozong silo chu chuan an thina ti rim hle engtika emo hun rem chang hun huna kubalak an tum mak mai tawar be tila in chawin anin kalsan ta ani chu ti lai chuan grandmaster le teacher pakhat ron kalin teacher chuan level 4 chawani awangin minep tak le chaklo taka aron ngai ngal ringot mai a chak jok tur chu opponent team an ni a ring het mia bok ma se master chuan betil thlen ma ho a chak jok tur lo soi chu alo khap ve thung grandmaster chuan symbol master tower a mental power chak tak mangin an honga tower chu ron langin Chinese building sang tak a eng ronga eng chuak ang mai hi ani master chuan champual chamin tower building first floor kongkhar an hong lea kongkhar atang chuan khi eng moi tak aron chuak zur zura chu an omna nen anin zomta team hi te chu tower chunga luta betil tan turin an phur to hle master chuan betil rules le regulation te an soifia te a dong chuan he competition tur hian kumchan ve chung mental techniques alo in puacha to wangin master ian tana winner be sei omper ani tower chunga chuan dong chu ama po in a hiat ngai lo energy a hi plut zur mai an maloka chhum cha tak ang maya vir hlom mupa chuan azuang luta chu top floor kalna kong chun ani nge a chunga chuan lunghmanga siam block alo oma chulai huna chuan mental power density a sang playa an opponent te chuan 5th floor an thleng der to 6th floor an kai tur mental power a chak to ema wangin an ron thathale dot mai chutiang density cha lutuka chuan mina zengtan kal thei rual ani lo dong chuan third floor thleng vein mental power ang te chu an hip lut zela 5th floor a chuang chuak hlol mai chuta chuan opponent te va muin anin sualna a chu tak ice sword bokha yang an stone tam tham zeta thleng an lo dil le a chu mai ala ni lo a pelet ani chuan competition atang po hian an chua ngal tur thu in an la thlem zui ma se dong chuan a phal lo awangin an buai le tan der a elpui pahni te chu powerful tak an nia an thiam na sang tak tak mangin an ron be ngal mia mai le dong chuan a opponent ten an tha tu te tanga chuak mysterious seal power le mental power an nei zong te chu a hip zo sak le ta vek mai 6th floor a chuan dong tho pui mei chia pakhat khale opponent lama chak ber te zinga mi rei tak an lo in sual to chu wachanin hena chang le a nula chu atlak thlak dona wangin aman man ram ani let mai turin nula chu an ril te a 7th floor a chuang chuak le a yan city chunga power chak ber nia an hriat nula po 6th floor chau a thlen thei laia 7th floor a thleng thei mai chu mi zong te makti ni in history thar siam hial ani dong tan po chu thil har satak ni ma se thei to pala chua ram rama opponent pakhat chuan chapozet in alola challenge le boxi engle lungron thok foi kara chuan dong tan po thil ol sam tak zong ani to big haulo opponent pa po chu power chak tak ni in anin challenge na po 8th floor thlen ani nge a elpui pa chuan hlotling takin 8th floor chu a thleng man to ma se thunder lightning na satak chuan ron deng fuin atla thale long mai dong ero alain veng thei troka opponent pa steel symbol chu aron re tana wangin ain tidam masalea chu symbol po chu aron eng fia le ta dong po hian 8th floor a thlenga ni chuan chutiang ang symbol chu achala anei ve don ani 8th floor in ven lightning chu dong chuan fight lui charin alu thei trep to ma se python roll zet le lightning track chuai in athuam aron lang le boxi
chu chuan ron zemin electric zungzam chak taka pe chuaka chu ti lai chuan dong po in dignity symbol ala chuak ve ta chu a master in final fight a thlen huna mang tura a hril ani ne na changin 8 floor a chuan an chuang chuak le a chulai mun chu mi ring tu mai in an la thleng ngai lo pon lama om zong zong te chuan chulai mun thleng tu chu an opponent ni nge in an thria a le lama lin family upamin ten zan lama mi in an rok le don nia an rin thu guard te hena tang le ka thon an dong tlat mai in ven dan tu ruap man na siamin mi tu ma zan lama an in chua san lo turin thu an ti tlu nga la nima sela phat san tu chuan chung zong zong chu lo ngai tharuin in chunga lu ruk dan tur lo dap ve bok ma se lindong apa chuan alo hule hlau mai lindong chuan 8 floor a sil symbol level 3 nei turin le symbol atanga knowledge seng lut turin ritual an perform le a team hi te atanga tel zong zong te chuan tower an chua san dia dia 2 point winner chu mu chakin an hak thup to grandmaster chuan 8 floor atanga hlo tling taka dong aron chua le a be sei tlata a team te chuan an opponent te aya an thlen san zok awangin an lo hlim to le dong po achala symbol chu ron langin aron eng phet pheta tuna chuan yan city chuan an hne na lomin master ian le a team te chu symbol tower nei tu thar an nita opponent te po in an chaklo na chu zoldo takin an pom thlap to a master ian chuan engtiknia emo warrior ro pui tak alani tur thu asoi chuak ta ani energy zungzam te chu hun tin maya ain kap thlia thua atopa dong chuan transformation symbol chu hlo tling taka ti thein a level po akai lea chu ti lai tak chuan symbol hriat lo lian tak ronin siamin chulama chuan dong symbol chu an thlok phaya dong chuan a zuya hidden dimension a an valut lol mai le hidden dimension chuan treasure mak tak tak aneya ma se dong chuan eng thil nge thlenga khonge a ompo a in hre hau lo chulai huna chuan ancestral symbol po oma chu symbol zong zong zinga chak ber ani nge Little Martin Sajupui season 1 lamatanga akuta omkha an ko chuaka Sajupui chuan history alo hril tawak mai chu symbol chu tu dang ni lawin khovel le van ramin an power manga an siamania chu 8 ancestral symbol fin khom ani dong chuan a symbol te chu la chuakin ahma a chuan a in lai chin na khe turin an da china chu vel le a khiat ngai lo na ram mep aron lang ta thut mai ancestral symbol pahni te chu an om na khiat thai mai ania ma se symbol pariat zet a om wangin spiritual symbol pathum na om na hetlat to Little Martin chuan a symbol ron kir le nan le power chak ber ni tura lo hnemin atran pui tur thuin atiam hal bok reife nuwa spiritual symbol te chu ron kir le in achal aron eng le theita to wara tanga chua nu in khintan chu tap chungin aron thleng hlol mai dong chu achum ka tran pui turin atlan hom ta ani